le voina pathian thu kan zir ho atana kalo than chhuat chu thu tak ti thu hi ani a thu tak ti thu pui mangin pathian thu zir ho na lo na yang u chang than zohana bung som paruk chang som pathum zohana bung som paruk chang som pathum thu lo thlang kan lo chiarang nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lut ang cheu ama phua chopin thu a soidon silo thu adon apiang chu a hril zawkang thil lo thleng tur te po a hriat tir ang cheu athu thiang hlim kan chiar lalpan malmin som sakro se amen tunlaya hian thu tak ti hi kan boi pui ve em hloma thu tak ti hi kan du em a amai ro chu bible hian eng hinge thu tak ati ti hi voinia kan han chui do ani tuna khanin thu tharau thiang hlim chu alo thlen huna thu tak zong zonga hruai lut ang cheu ti in lali so chuan thu min lo alo tiama min lo hrila tharau thu tak zong zonga a hruai lu te chu tu te hinge ti hi kan chui don ani a bible a hian thu tak zong zonga a hruai lut ang cheu ati awang hian thu tak hi pakhat chau a om lo ti kan hre theya thu bible a hian thu tak hi chi engzat nge om ti kan chui angai ta a chu chi hrang a om nge ya chumi thu tak zong zonga chuan tu hinge a hruai lu ti hi venia kan han zir chhuat tum tur te chu ani bible a hian thu tak ti hi chi hran zonga kan chui chuan chiruk kan hmu thei ani chu chiruk te chu tuna hian kan han soingal zung mayanga pakhatna atan chuan sam number somtum pakhat changa a ikuta ka tharau ka koltir e olalpa thu tak pathian nangin mitlanta ati thu tak pakhatna atan chuan pathian hi bible chuan thu tak ti alo soi ani chuan thu tak pahni le na atan chuanin zohana bung som pali chang ruk i suan a hnena keima hi kong le thu tak le nun na kani keima akal lo chu tu ma pa hnena an thleng ngai lo tia lal i suwa hi bible chuan thu tak ti in alo min lo ko hmu le ta thu tak pathum na zohana thon khat bunga chang sari hriat tir tu chu tharau hi ani tharau chu thu tak ani awangin tharau thiang hlim po hi kan bible chuan thu tak ani tin min lo ko hmu le ta thu tak palina sam number za som pakwa chang za som li pahni a chuan i fel na chu kum kho fel na tur ani a i dan po thu tak ani alo ti le ta kan bible chuan pathian thu som pek pathian dan hi thu tak tin min lo record sak le ta ni chu thu tak panga na chuan sam number za som pakwa chang za som nga pakhata chuan olalpa nang chu i hnaya i thu pek zong chu thu tak ani lo ti le ta ni pathian thu pek zong hi thu tak ani tin kan bible chuan min lo record sak le ta ni a parukna thu tak parukna chuan sam number za som pakwa chang za som ruka chuan i thu in fin khom chu thu tak ani i ro rel na fel tin reng te po hi kum khwa in a om rengang i thu in fin khom chu thu tak ani lo ti le ta pathian thu in fin khom chu eng hinge kan ti chon he bible hi ani bible hi pathian thu in fin khom ania thu tak ania arin tlaka in nga na tlak ani ti wenne hian kan hriat tharle tan kalo du ta ani chuti chuan hei bible a hian chi hran zonga kan zon chuan thu tak ti hi chiruk kan hmu theia bible a chu chiruka chuan hruai lu
in kan omem ti hi voinia kan han chui chua tu ma chu ani ta ni tun lai ko hrana hian tharau thiang hlimin thu tak zong songa a hruai lu lo ko hran hi tu te nge ni thei ta ang le a hruai lu ko hran te chu tu te hi nge ni ta ang le ti hi kan en chuan thu tak pali na le panga na a khanin chiang takin kan lo mu theya kan thlir rang thei ta ni chu pathian chu thu tak ani thu kan pom vek theya lal iswa po thu tak atia kan pom thei tharau thiang hlim po thu tak ti kan pom theya bible po pathian thu in fin khom hi bible ania thu tak ani ti po kan pom thei ani a mai ro chu sam numbers za som pakwa chang za som li pahnia I fel na chu kum kho fel na tur ani a I dan po thu tak ani ti hi pom thei lo tam tak kan lo om ta tun lai Christian ko hran rong bol tu te zinga hian pathian dan atul to lo tia hnol phet tuma pathian thu tlang au pui tu te pon lo om ta chu wang chuan heta hian kan hriat thei chiang taka kan hriat thei chu pathian dan pathian thu som pek atul to lo tia hnol tu te hi thu tak zong songa hruai lu an ni lo ti hi chiang takin kan mu thei ta ni chu tharau thiang hlim chuan thu tak zong songa hruai lu tang chu ti in lal I suan thu min lo peto thu min lo tiama chu tharau thiang hlim chu alo thlenga tuna hian thu tak zong songa a hruai lu ko hran om chun chu ke ni 7 day adventist te hi kan ni ti hi he thu tak zong thu atang hian kan chui chuak theya kan mu thei ani kan van nei em maya 7 day adventist te hi kan fel wang ani lo hei kan fin wang po ni lo kan thiam wang po ani lo pathian mangai na ani he adventist ko hran thu tak zong songa a hruai lu ko hrana kan lo om ringot mei te hi mi van nei kan ni pathian mal som na pathian kai hruai na liao ani chowang chuan adventist ko hran te hi thamuang tur kan ni hlim tur kan ni lom tur kan ni ti hi wani hen kan soi du ani a chan chu tharau thiang hlimin thu tak zong songa a hruai lu ko hrana kan lo om awang hian I lo mang u ti kan fui mol tu ani atom na atan chuan mathai abung som ni pariat chang som ni a chuan lali suan thu min lo pe a heti hian lo soi ta ni mathai abung som ni pariat chang som ni a thu ka pek zong song che u pom turin zirtir ro u tin ngai te u kei kum khua in khovel top thleng po in hena kom zelang ati a atiani lal iso thu pek chu enge thu pek nu nung wana a london te a zirtir te hne na ami te hne na thu lo pek chu enge thu ka pek zong che u hi pom turin zirtir ro ti hiani chawang chuan tun lai ko hran u le nau te ko hran dang u nau te hne na hian pathian thu pek zong hi pom tura zirtir an pom thei tura zirtir hi kan mo phurna ni kan mo phurna hi asang em a aro pui em a hlu em boka a poi mo em boka ni chawang chon nam tin chitin tong tin mitin hne na hian he pathian thu pek zong hi pom tura zirtir hi kan mo phurna ni ti hi voinia hian hriang u hlim le lom takin om ila pathian tan rin om takin pathian thu pek te pom thei lo tu te hi hne na hian an lo pom thei na turin I zirtir zelang u ti hi voinia kan han soi thei chu lo ni sela athu thiang hlim kan han chiar chhuah tak zong te fuina thu kan han soi ve chun te hi lalpan malmin som sak ro se amen